Awle tun tumah chuan hmeichhia pasal nei tawh te leh nei mai tur te tan bik deuhin neih tight reng dan hmeichhe tan bik deuh kan han thlur anga Christopher Renthei ina a thukaw chang ziah hi innghah nan kan hmang deuh bik dawn a ni. Mitin mamawh a in ang vek her lova hun thar kan chuang kai a, kan duh leh mamawh hi a dang ve zel bawk a, tuna i mamawh lem loh pawh hi nakinah chuan i la zawng chuk mai thei bawk a ni. Chuvangin a hur zawngin ngai ngawt lo ila education a ni tih hi rilruah vawng tlat ila a tha awm e. Hmeichhe tam tak hian an kawppuite lakah nei i loose tlat a inhriatna an nei fur mai a, Rilru nuam lovin an awm fo thin a ni. Tight leh loose lam hi a pawimawh ber a ni hran lova, kawpui tel ka rinawmna kha a pawimawh ber chu a ni. Amarawh chu mihring duhthusam hian chin lem a nei meuh lova, mipa te pawhin kan nupui te, kan kawpui te hi neih tight reng turin kan lo beisei thin nge ni? Hmeichhe tam tak rilru kaptu pakhat a nei ve ta reng mai. Hetiang boruak hian nupa karah thil tha a thlen lova, Buaipui ber tur a ni aw zawng lo mai. Serh loose hi chhan hrang hrang a awm thei a, mipat hmeichhiatna hman nasat vang a ni vek kher lo va. Naupai tawh i nih phei chuan i serh kha loose tur a ngaih a ni. A chhan chu i naupai kha a lo thang lian zel a, kha khan a rihna a tipung a, i serh tihrawl muscle kha a dawmtuah atanga a lo loose ta thin a ni. C-section an tih mai, a zai a zai chhuah pawh ni se a loose tho tho thin a. Nau neih pangai a nei tawh, fa pathum pali vel nei tawh te tan phei chuan an serh hi loose ngei tura ngaih a ni. Tun tuma kan sawi tum, serh tih tawt dan chungchang hi mithiamte sawi dan pawh a inang vek bik lova i thatpui tura i rin ber kha i lo ti chhin mai dawn nia. A dawt te tia sawi han tum ta ila, pakhatna Kegel exercise a tih dan kan han sawi anga kan hriat sa deuh thum a nih a rinawm a. Doctor Arnold Kegel a design chhuah a ni. Kegel exercise hi zun laia tih tur a ni a, zun lai chauh hi han sawi ta ila, zun laklawh laiah khanin tih tawp thut thut tur a ni. Entir nan, i han zung ta par par a, second thum dan vel i ip ta chawt a. Second nga, second ruk vel i han ip a, i zung leh a. Tawk fang i zun a kal tluan lai tak khan i ip leh a. Chutianga i ip thin chuanin i pelvic muscle kha exercise i pe tihna a ni. I zun tawh phawt chuan i han apply thin anga hei hi side effect a awm hran lova, nitin i tih chuan automatic in a tight nghal a ni ve mai. Kegel exercise hi hmeichhia bik tan a ni lova, mipa ho pawh khan tih theuh tum ila a tha viau tho mai. Nupa nun hmanna kawngah nasa takin a pui tih hriat chu a ni. Mipa tam takin nupuite kan pawla harsatna kan tawn thin tlanglawt tak chu tla hma lutuk thin hi ni a. Hei hian nupuite duhkhawp pe hlei thei lova inngaihna Inthlahrunna rilru lamah mi a siamsak ve thin a ni. Mipa tla hma lutuk tan pawh hian Kegel exercise hian a pui thei a, i harsatna tam tak a su kiang dawn a ni. Pahnihna chuan serh tihtawtna damdawi, Abab tablet hi hman lar ber pawl a ni. He damdawi hian chhubiang tha leh a lan dan a tinung a ni. Thenkhat chuan an fak khawp mai a, mahse keini engena hetia kan an sawi hi Comment lamah te khan engmah min zawt duh lem suh u. Doctor rawn hi a tha ber a, keini pawh internet lama mithiam leh zirmite thu ziak kan han khawn khawm ah ti hian kan han sawi ve mai chu nia. Pathumna chuan serh tih tawtna cream, Lady Secret Serum an tih hi zahmawh tih tight nana cream hman thin a ni a, regular taka hman a nih chuan thla rei lo teah tight tha tak a ni thei a ni. Lady Secret Serum chauh hi cream awm chhun a ni lova, a dang tam tak pawh la awm awm e. Palina Vaginoplasty, a surgical option an tih hi. Zahmawh tight tha tak nei tura operation siam a ni a. Hei erawh hi chu operation man a to mai bakah hmeichhe tam zawk tan thu beng lut pawh a nih ka ring chiah lova, keini ramah a tihna tur pawh awm hek lova, ngaihven zui chi Lem lovah ngai phawt ila thang chu. Pangana Neuromuscular Electrical Stimulation. He technology hi tunlai mi tam takin an hman mek chu ni. Zahmawh tih tight na kher ni lovin Thazam, muscle, tichaktu a ni a. Hun tam zawka an hmanna pawh muscle tichaktu atan a ni. Electrical current na lo taka pe chhuak ve a, tin pain liver atan an hmang thin bawk. Paruknaah insert light weight tampons. Tampons hmeichhia ten an hmanin zahmawh muscle kha control a tampon kha cheh vak tur a ni mai. Entir nan tampon eng emaw nem lam deuh lian lutuk lo kha i zahmawh kua ah khan i thun anga i inbual hnan anga i inbual chhung zawng khan tla miah lo turin i chep bet tlat dawn a ni. Chutiang a i tih chuan i inbual chhung zawng kha i zahmawh chhung tha leh muscle te kha exercise i siam sak tihna a ni a, chu chuan chakna an lo nei dawn a ni. Pasarihna ah Yoga. India ramah chuan Yoga hi thil thar a ni hran lova, International Yoga Day hi June ni 21 a hman thin a ni. Yoga hmanga taksa sawi zawina hian thil tha tam tak a thlen ve thei a, Hindu Pathian biakna lam anga ngai lovin physical exercise tha tak a nih ngaihtuah zawkin yoga step hmangin serh tih tawt hi a theih ve tho a ni. Pariatna ah ei leh in tha serh loose hi taksa hrisel lohna vang pawhin a awm thei kan tih tawh kha. Mithiamte thurawn anga chaw tha kan ei chuan serh hrisel tak kan nei thei anga chutianga hrisel chuan kan practice bawk chuan tight pawh a tight bawk dawn a ni.